Hello hello good morning hei tukin zing chu zing thaw hma manah ka fapa nen huan kan ti fai a hei apa huan tanna hnim tanna hi ti hian kan rut khawm a kan dah tha leh dawn a ni maw hei hi nakinah ih thlasik hunah khanin ih thlai khuh nan te leh Ah enge lei tha kha a ni nghal bawk a nih chu maw? Ka fate hi an mut hma vang hian zing hi an tho hma thei lutuk a dar nga atanga dar ruk inkarah hianin kan tho a, a chang chuan a pa hna hna kal hma hianin an tho thin a, mahse remchang khawp mai ti hianin zing karah ka duh thalin ka che thei a, ah ti hianin kan thian a, fel fai takin hnim zawng zawng a pawh ngai te kan pawt a maw ti hianin kan zo tep tawh a ni ih ti hianin kan rut leh a a tha chin te leh a hnim hnah a tha chin te kha ti khan maw ah eng nge bawmah hmun khatah ka dah ang a chuan nakinah Vur tlak hunah khanin hnim khuh nan khan kan hmang dawn ta anih chu maw ti hianin ah ka fate zarah zingah hian hna tam tak ka thawh thei phah a, naupang hma tak ka mut a, zing an thawh hma hianin nute tan hianin ah hun tam tak min pek belh a, a tha ka ti khawp mai anih chu maw. He lamah hianin kan thian ve leh thung anga khu ka fapa khu tiang vel khu nia ah huana ka kal tawh hi chuanin a rawn inrawlh zel a maw tlai te hi kan phiat fai anga fai deuhin ka duh ang thalin hei ti hianin kan han ti fai a hemi zawh hian ka mei an hi a zam chhoh tan tawh vangin a zamna hi ti hian kan siam a hengte pawh hi phuah chawp lutuk a amaherawhchu kum tina ka tihna ania a tha ve lutuk a. A rah teuh bawk a nih chu maw ti hianin ih a zamna kha kan siam sak dawn a ni. Ih a awlsam zawk nan khan ti hian ka suih khawm nuai thin a maw. Hei pawh hi a sih theih tawh dawn a. A nuam thin a ni maw hetiang a huan a duh tawk a che the. Umm ti hi chuanin kan fai ta vah mai ti hi chuanin hei kan fai helai hian pakhat pa hi alo awm leh bawk a nih chu maw fel ve hret hret a nia. Umm ka insu vek tawh bawk a khi hi laiah khianin. Umm tikha chuan thaw veng chhun hman a nuam leh dawn e. Ka te hi tah hian an dah tawp a, khilai khian an dah tawp a ti hianin a nu kha insu vek tawh a nih hi ti hianin maw ti hian a fel asin a nu huan khawih chhung khan a lo awm a, a u pawh a fel anmahni hi aw an fel an fel. Ni e ni e khawi maw kan zoom lawk ang hello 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 a dinna ah a ding a ni hi hei ei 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 ka khawngaih lawt tuk ka chho tawh dawn.